Awle he cctv footage hi kan lo hmu nual tawh mai thei a, channel dangah te pawh an lo sawi tawh mai thei. Bakah chu hmelhriat thian tha thenkhat ten lo react ve chhin te lo ti lang ve teh a, hei hi chu thahnem ngaih a na em mai an tih vang kan han tak lang veng a. A caption an siamah hi chuan ti hian a inziak a bike in nufa su tih a ni a, he thil thlen hi vawiin dau kual leh min 54 a ni maw? Nge a ni lo eh hemi thu an post zawk hi ni chu chu nizan thil thleng zawk a ni nizan hi ah ni 26 nizan a ni ta nizan ih sunday inkhawm zan maw inkhawm ban khanin dawrpui veng thar ah inkhawm bang kawngkan tur hmeichhe pahnih chu bike in a su ta a ni chu chu dawrpui veng thar atanga beng vangna thu dawn dan chuanin bike in a sut hi nufa a ni a a nu zawk hi Kum 69 mi niin a ban rawh a tliak a, a bul hnaia miten damdawiinah hruaiin admit a ni a. Vawiin hian a hriselna dinhmun a zir a zir a hriselna dinhmunin a zir chuan a ban hi zai a niang tih a ni a. Fanu pawh hian hliam a tuar a damdawiinah admit a ngai lo thung a, bike hi a tlan tlang a, khalhtu hriat a lo ni lova, police in FIR police ah FIR an theh lut tih a ni a. Umm a video clip hi an lo en tawh fo in ka ring a amaherawh chu la en lo te pawh an awm thei a mahse ka play pup thei lo a chhan chu youtube ah hianin hetiang hi a den riau a umm enge aniang na tuar leh hetiang ang hi an strict thin avangin hemi lukhum khum nufa te hi an ni a tun tumah kan rawn en tur leh kan rawn tarlang bike in a sut tak te chu an ni a lo en ta ula tikhian kawng an khan dawn a chuanin. Ah an kan zel a ni kan la chhui thiam in ka ring a khi kekawr bul ha khian a kal pel a chuan an en a an hawi vel a kawng hi tiak viau niin a lang a chuvang chuan an kan an kal phei tawn ta a ni kal phei tawn a an kal phei zel a tichuan an kal phei zel a khi a zah ven thleng dawn vel tih ah khianin bike pakhat a rawn tlan tawh dawn a ni inhmuh em aw khi a rawn eng phei sawt sawt khi khi le khi le tikhan a su ta chiah a ni inhmuh em. Khimi hi aw ti lai tak hian tikhian an hrethiam ang. A su hnaih chilh ang reng khawp mai a, a nu zawk ni awm tak hi a su chilh ta biaih mai a ban rawh a tliak an tih kha a ni ta tikhan tlan tlang phei ta fua khi an tlu ta der mai a ni. Khi hi thil nih phung chu a ni a, a bike hi tlan chak ang reng a, umm a tlan chak viau in a lang a khimi cctv ah phei chuan a lo a tlan muang over lo va a pawi lai zawk chu a tlan tlang kher ang kha a tlu bawk si lo a bike ah kha maw a banah a suit in a ni mai a a steering a kawi deuh zawk anga chuanin a pai phei deuh nawk nawk nge a nia a tlan chak phe fuah mai a ni a pangai in ka play pup ngam si lo a youtube ah hian a hlauhawm thin avangin tiang thil ka thlak deuh hlek hi chu ni a pawi khawp mai a ti helai mi hi maw hemi hemi rawn sen te hi a ni ta a ni ah khi ruah khi sur a tih lang a a brake pawh hmet hman meuh lo tih kha lang reng mai a pawi khawp mai a tunge nih tih hriat ala ni lo va an tia hei chhui chhuah chu har viau tawh mai thei a engtin nge mahse police hi chuan an ti nek nek a an chhui chhuak mai zel a ka rawn sawi duh zawk ah chuanin. Khaw chhunga tlan fua fua hi aww i inzirtir ang u pawh ti mai la naupang thang thar hi a rawn awm zel a thang thar hi tleirawl chhuak thar ten a rawn awm zel a ah motor a khalh ngai lo rawn khalh thar hi an awm zel a chuvang chuan khaw chhunga tlan fua fua tawk hi chuan awm chho zel mai zel mai si a engtin an tih chi nge mawni le tih te hi ngaihtuahna ah hian a awm thin a kan tu leh kan fate hrilh nasa ta ngai khawp mai ah mahni ah pawhin hrilh ngai lovin hriat ve tha mihring an awm a ni mihring awm theihna hmunah hi chuanin ka inveng hman ang ti a. Tih tur khawp a tlan hi a tha viau mai a, khi khi chu a rawn tlan dan ah khi ka sawi vak pawh a tum lo. A pawhin hei hi ah nakinah update te kan zawng a, an man vat tur a ngai ila ti mai thei ang a khalh tu hi hei pawh hi bengvarna a ni ta a ni caption pawh hi maw bengvarna ve khi nakinah a rawn update ka ring a, chuvang chuanin a zia lo hle mai. Ih eng emaw han comment belh a motor khalh dan manner leh tih vel sawi chiam pawh ka ngaihtuah na ah chuan a rawn awm zet nang mahse ka sawi chiam lo mai ang. A chhan chu kan hriat hnu vek a ni. A tak taka hman tangkai hi pawimawh a, an vawh an khawngaih thlak khawp mai. Hei hi nakinah update kan rawn ngaichang zel dawn a ni tih kha ni phawt teh se tawng aw. Chuan a dawtah hian hei hi APC ho khanin tuna zpm mla ni lai dan bawhchhia kan ti dawn em niang khatiang chi kha a hma khanin chhui a ni dawn tih vel khan a rawn sawi tawh a. Mla te dan bawhchhiat hmu lo tih kha a khaikhawmna an speaker hian a rawn nei tlat mai a. Kan speaker te pawh kan ti thiam chu Mizorama kan speaker nei lai a ni a. Assembly Speaker Lalbiakzama chuan vawiin ni 27 thlanga 2024 a Aam Aadmi Party leh People Conference, PC, Party ten a hnena mla 16 te dan an bawhchhia nia an theih loh chungchang a sawifiah a sawifiah a, dan bawhchhiat nan nei lo a ti mauh mai ni chu. Assembly Speaker tarlan danin Rules of Procedure and Conduct of Business in Mizoram Legislative Assembly in a tarlan angin Section 2. 77 sub number 2 hi delete thai bo a ni tawh a. Eighth Legislative Assembly of Mizoram Rules Committee 2020 atanga 21 in Speaker hnena first report ni kua a ni lo, ni 20 thla kua 2020 a an theh luangin thlak thleng tawh a ni a, chuvangin dan an rawn sawi hi hman a ni tawh lo a ni an rawn ti. E, an hekna kha chu dik tho ngam a erawh chu a dan tlawh chhan a zawk kha ih a valid tawh lo nge aniang a expire tawh tih ang a nih chu. Section 277 sub number 2 in a sawi angin Minister te chu Subject Committee a tel a khap an rawn tarlan Advisor to Chief Minister te a khap lo dan sawiah hian Minister a ti chauh va a tlukpui an pui equivalent tih sawi a awm lo a rawn ti ta bawk a nih chu. Chuvang chuan section 247 te, 250, 252, 254, 261 leh 267 ah pawh Minister tih a ni a, Advisor to Chief Minister to Chief Minister te khap lo. Dan sawiah hian Minister a ti chauh a, a tlukpui tih sawi a awm lo an rawn ti ta a ni. A kan hrethiam teh nuai em ka hre lo le. Section 228 ah Minister, Speaker emaw Deputy Speaker te leh Government Chief Whip te, Government Whip te khap a, Deputy Chief Whip khapna a awm leh lo a ni a rawn ti a. Trump hmasa pawh Deputy Chief Whip Assembly Committee ah a tel a, Assembly Speaker chuan mla sawmpakhat te an puhna ah dan bawhchhiatna a awm lo a, a hriat thu tarlangin hun la awm zel turah ram tana tha zawk leh rawtna te a awm chuan kan inhawng reng a, dan bawhchhiah hriatna a awm pawhin kan ngaithla thei reng e mahse sawi ho hmasak a ni a nihna tih chian phawt hnuah public domain social media te hian theh darh ni chauh ta thin zawk se a va lawmawm dawn tak em tih khan rawn sawi a ni. Chulai te chu a ni a, helaiah hianin Kha thil kha a ni a, khami kal zela kha helai hian kan ka hmu kan chhiar lawk ang a, PC party leh Aam Aapti Aam Aapmi party in ah speaker leh VOC ah thlen tih kha a ni ta a ni. Tuna thutlukna khan lungawi lo pawh a ni maithei. AAP kan ti tawh mai ang aw, Mizoram leh PC party chuan dan bawhchhia puh mla 16 te chungchang Assembly Speaker leh zpm Val Upa Council VOC hnenah an thlen a, party pahnih chuan thuchhuah insiam tawmin Ah, ram siam tha tura kan thawh huna kan hmalakna hmasa atan Assembly Speaker hnenah leh zpm VOC hnenah thuin ang kan thlen a, kan thu thlenah hian the rules, procedures and conduct of business Mizoram ah china kan chhiar kha mi chhanna kha nei hei hi a niin ka hria. Chu chu dan bawhchhia nih chuan thil tha lo tam tak a thlen thei a thleng thei tih kan ring a, tiin chu mai ni lovin hetianga dan bawhchhiat nihna nei te hi dan anga taka siam rem a nih chuan mipui sum tam tak hum hum theihna A ni dawn a ngaihthun tak langin hei hi en chian deuh ni se va tha ve tih kha a ni a, tichuan hei update kan rawn tak lang kha a ni ta a nih chu a chhan letna a ni mai ang chu. Chung vel chu a nih hmel e, kan lo chhiar sual deuh te a nih erawh chuan min lo hrethiam se. Awle khang kha tun tuma kan tih chu a ni a, hei bike su nufa pawh kha helaiah hian anmahni page ah hian an rawn ti tho a nih hi, hei hi amaherawhchu chu Kan chhiar teh erawh kha chu kan chhiar chin kha a ni mai a, ti kha a ni. Awle kha ti zawng kha tun tuma kan chhiar theih chu ni ta se, hei hemi update hi kan lo ngaichang ang a, nufa sutu bike kha man a ni tawh e tih thu kan la hriat vat beisei ang, kan police te an che an zuan a zang tha a, an che deuh vat ang a, kan hre vat turah ngai ang aw.